Ka thawnthu te lo ngaithla a, min lo subscribe sak tu te zawng zawng chunga lawmthu ka sawi a. Chuan a la subscribe lo te pawh khan khawngaihin min lo subscribe sak ula, naupang thawnthu ih chi hrang hrang ka rawn dah te hi ah in lo miss loh nan, in lo hmaih loh nan notification bell te pawh kha lo hmet ula, chuan min lo share sak bawk ula tih kha ka rawn ngen duh bawk cheu ni lawm e. Tun tumah hian thawnthu tawi te te pathum kan ngaithla dawn a, heng kan thawnthu ngaihthlak te theuh atang hian eng nge zir theih kan neih tih kha kan lo inngaihtuah theuh dawn a nia. A hmasa bera kan ngaihthlak tur chu U Tawk leh Bawng Pa tih a ni. Vawikhat chu U Tawk te tak te pakhat hian dil kama U Tawk lian tak mai lo thu lurh lurh hnenah chuan, Aw ka pa, thil rapthlak deuh mai ka hmu a nia, tlang tiat a lian a nia, a lu ah chuan ki te a nei a, mei sei deuh a nei bawk a, a tin kawm te pawh kak a nia, a rawn ti a. U Tawk tar ve tak chuan, E khai, e khai, chung te chu lo neitu te bawng bawng pa nih chu, chuti takin a lian hleinem le, kei ai chuan chhe tein a sang ngei ang a, mahse a niang a lian chuan awlsam takin ka insiam ve thei ngei ngei ang, min lo en mah teh, a ti a. Tichuan a inham ta pung pung mai a, a inham zel a, a inham puar zel a, hetiang chen a lian hi a ni em? tiin a han zawt a. U Tawkte chuan, Aw, kha ai daih khan a lian zawk, tiin a lo chhang a. Chutah chu U Tawktar chu a han inham chhunzawm leh ta a, Bawngpa chu amah tiat a lian a nih leh nih loh a zawt leh ta a. U Tawkte chuan, Kha ai khan a lian zawk ka pa, kha ai khan a lian daih zawk, tiin a lo chhang leh a. Tichuan U Tawk chuan thawk a han leh a han la leh pawp mai a, a han inham leh ta pang pang mai a. A inham zel a, a puar tawlh tawlh a, a lian tual tual a. Chutah Bawngpa chu hei ai hian a lian lovang tih ka hre chiang tia a sawi pah chuan a puak keh ta pawp mai nih chu. Heta kan zir tur chu mahni inngaihlu lutuk mi chuan an chhiatna tur an inthlen thin tih a ni. A dang kan lo ngaithla leng a, tuna kan ngaihthlak tur chu mifing tih a ni. Ah thufin thlak deuh deuh te kan ngaithla thin a, heta tang te pawh hian zir tur kan nei ngei ang. Hmanlai hian khaw pakhata tlang chhipah hian mifing tak mai pakhat hi a cheng a, chu khua a mite chuan harsatna emaw buaina emaw an neih apiang hian chu mifing hnenah chuan thurawn te la turin an kal thin a, a chang chuan an buaina ngai bawk nen an kal leh thin bawk a ni. Nikhat chu Natui chu a hma a, a buaina ngai bawk buaina nei chuan mifing hnenah chuan a kal leh ta a. Mifing chuan fiamthu a lo hrilh a, Natui chu a nuih a zak khawp mai a. Mifing chuan a fiamthu ngai bawk chu a hrilh leh a. Natui chuan a ngaihna a hre chiah lo nangin a nui leh mai a. Mifing chuan a vawi thum nan a fiamthu ngai bawk chu a hrilh leh a. Mahse a vawi thumnaah chuan chu nu chuan ninawm a ti ta riau mai a, a lungawi lo tih pawh a hmelah chuan a lang thei a ni. Chutah mifing chu a nui ta a, Fiamthu ngai hlirah chuan i nui i nui thei hauh lovang. A nih si chuan engvangin nge i buaina ngai bawk a? I buaina ngai bawk avangin i ṭah nawn i ṭah nawn a tiin a lo zawt ta a nih chu. Hetah hian kan zir turah chuan kan lungngaihnaah hian buaina a chingfel thei lo tih a hriat theih mai a. Kan lungngaihna hian buaina a chingfel thei lo tih a hriat theih mai a, kan hun kan tha leh kan ngaihtuahna engkim a ti khaw lo thei ni tih kan hriat a tha a, tu lovah lungngai a awm mai mai loh tur tihna a nih chu. Le, tunah chuanin thawnthu dang maksak deuh kan ngaithla leng a, umm kan ngaihthlak tur chu kumkhua atana thian tih a ni. Thian hrang hrang kan nei ngei anga kan thiante chu eng angin nge kan hmuh, eng angin nge kan ngaih tih te pawh heta tang hian kan hre thei ang. Thian tha an ni nge, thian tha lo an ni nge, keini hi an tan thian tha kan ni nge, an tan thian sual kan ni tih te pawh kan hre thei dawn a ni. Hmanlai hian u tawk leh cheichim inkawm ngei em em mai hi an awm a, tuk tinin u tawk chu a awmna dil atang chuan lo zuang chhuakin a thian cheichim thingkung kua cheng hnenah chuan a leng thin a. A hnu deuhah chuan U Tawk chuan chutia amah chauh va a va leng bik ziah leh cheichimin A in leh a ina rawn len ve a tum ngai miah lo chu ningin a ngei ru ta riau mai a. Tichuan chu cheichim chu hrem dan tur a ngaihtuah ta a ni. Tukhat chu ni a sa nuam hle mai a, Uṭawk chu cheichim inah chuan a va leng leh ta a. Chutia a len pah chuan a rukin a keah chuan hrui a ṭawn a, a hrui hmawr lehlam chu cheichim maiah chuan a ṭawn bet tel ta a. A haw dawn pah chuan cheichim chu a bai bai a, tilah chuan a zuang lut ta a. Chutih rual chuan cheichim khawngaihthlak tak mai chu a hnuk ta hrep mai a. A tal chhuah theih bawk si loh avang chuan cheichim chu tui hakin a thi ta a. Chu cheichim ruang chu tuiah chuan a lang nalh nalh mai a, Uṭawk chuan a nuih vel kiah kiah mai bawk a. Chutih lai tak mai chuan an chung zawna mu lo thlawk chuan cheichim thi tuia lo lang nalh nalh mai chu a rawn hmu ta a. A bir thla vut a, cheichim thi ruang chu a la ta a. Cheichim chu lak a nih chiah chuan Uṭawk chuan cheichim a hnuhna hrui chu a la phelh lo a ni tih a hre ve ta chauh a, hrui hruai tel ve a ni tih a inhriat chuan a hlau em em mai a. A chhuah daih theih bawk si loh avang chuan ani pawh chu rei lo teah chuan a thi ve ta a nih chu. Hetah pawh hianin i hmelma emaw i mi ngei tak te chungah thil tha lo tak tih i lo tum pawh a ni mai thei a, mahse chu i thil tha lo tih tum chuan nangmah pawh a ti khawlo vek thei che a ni tih i hre reng tur a ni. Awle, thil tha tak kan zir chhuah ngei ka beisei kha zawng kha a ni e.